unau pahnih chi kan nia kum chira piang kan ni boka wangin kanin kom toka keima wangin school po kum khatina kal tlai pha kanu ten kum nga kani hun lo lon ha tir vea tiang chuan class khata thuin thian dang kom tho maila kan unau hian kanin zui jing bi ka mi pa ve ve chu enge mo wanga hanin sul deuh bap changte nei thin maila ka tra to chuan ka u hi tlom zo ka tangin athil ui ngoi po hi min pein min thlem le zel thin barma ramri deplama kan ni wangin kan rol thar chho tir lai vel hian ramrikana zula ka inruk te kan chinga thil sul po ti donila kanin thurual zel tho tam tak chuan phire mo min ti thina ka u moi ti zong kha ka moi ti zong ani mai anei ang chu nei ve nge ka tum thin ramri te po om chu sum dona lorem changa kanu le pa te hi aizol le lung leilama sum dong in an kal thina cigarette le polythene ti velte han supply thin keini po tlema kan le kan deuh nu chuan an hnung kan zui ve fowa aizol le lung lei kan bel pha khop mai champhai lama kan unau chuan zirna chhun zomin kan oma college kal chhun zom lowin champhai atang chuan kanu le pa te sum do na chu kan chhun zom pui te zo kani annin barma lama sum do na turan bui puya keinin a market lam kan lo bui pui le thina cigarette atangin electronics le puan than thlengin kan khoi chowa heti lai hian kan unau bak thian dang kan kom man meu lo nupui nei rol kan ni ve to wangin in tuak kha kan thu pui bera ka u chuan nang chu in pui lo turinia kanu le pa ten dam chung chuan sheomin om lawang ke chu in dang tur kania thanem ngai na bi ka ti thina nupui po nei se in dan chu ka phal lo bur ka ti thin nupui chu nei tange ya fa te nei tak china chuan a in dang ta an chang che chho bok nen kan unau po chu kanin zui tlem tiela kan chung ko sum don na chu ka kuta tlani ta ber mai kanu le pa te an jin thapei to me usi lova Burma Thailand le China te bungrua kalam khoma aizo lunglei longtlai sai ha ti vela te a hlomin ka khar chhon tir le a chang le silchar le gowati vai hote ka supply ve je bok thin ka upon aizona dang nei big heklo min pui renga kan le patangin awm to ka sem ve mai thin pathian zara kan sum don na ate che ran lo boka kumli nga veleral chuan ka upon ma pualin in thave pa ngai ta ka safia kan lom pui khop mai ti chuan hun lo ral zela keipon pui fanau te nein kan chang che chho ve ta viau maya chuti lai chuan kanun min boral san to ka pa hawin in pui kan nga ka tum khat chu kan khuwa mi tho hi rui lo to lawangin mana to ka jela rei fe tang chumi report tu a chuan ka u chu aron pu thlat maya chu rui lo tol an man chung te chuan ka u chu an tong ta maya ka u la in ti taksetin eng ma hriat pui mi lo thu soi boxi kan nu dam sam lo nen ka fanu te jok san ten bok nen ka jin huna ka jin thei si lawa ka u thanem nga in ka kal aya kala chutaron ho rol pui te chuan rui hlon lo king tela report lu wangin an manani heng rui hlo ti du na nei te hi kan khuwa po hlun lo rui hlo tol du na ril ru ne na ron pe man ni thina mizoram in kan har sanna pakhat politician te vote zon na wang hian idn nei le zung mai thina Burma ID le Mizoram ID nei kop thina wangin an du chen khoirama ve ponom theya Burma lama an chui deuh chuan helaman om chara helama him vak lawa anin thiat chuan khilaman chhole mai thin keini pon nok sak kan ti thin eng tin mo ID hi an nei vele zel sia ti vak ngai na pom lo chung mi tarui lo tol thin zar zowin kan khuwa po ming se zau fo rengani ka u pu tu te chuan rem chang kan la dapangan ti thina chumi om zia chu Mizoram ponchina kan la thatang che ti na thlukani kan unau hi pathian zara mi huai sen tak mai kan nia tlangwal chholai po sualron to chang po tlan chelova beilet ve ngat thin mi kan ni wangin ka u po hian an vo na chu lo en ha en lo hrim ma se keima zo ka jin le to wangin engma thoman nei zui talawa ba ka heti lai vel hian ka u chu vc candidate ni ve tuma tu ponga a big takin pem thar ho huata hlo khomi le sadik tak ni loten idn nei theizel chu avei emema kalo vcp lawani chuan adu hian idn siam lawang ti mai thin ma se vc than main arwang kan charta ni kan khuwa tanga nai te a lui pakhat oma Burma nen kanin rina lui fin tun nge a thian pa nen sakhi changa an ram chuak chu an thian du na chin thiat lawa anom ta ka wangin kan zonga zan thumna
ruang cheto tak chu luya kan charta ni tin a thian pa ruang po ka u ruang pi aloka chuan kan hule boka alan dana tang chuan silai manga vo ben ni nuwa an silai a telak sakin an kap zuya chumi nuwa chemin hun thang thang an sa zui ni nge ina lang chuti lai chuan ka u mo pu tu jail tang kha alo chuak te to lo nia barmala ma om phu kan threbok police te pon nuan chui ve viu na chungin kan rin hlel berte chu Mizoram la man om silova baka an ni ngei lo fin fiana tur chiang tak eng ma om bok si lo nen ka u ta thian dun thi na chu azu ji ti der mai tin an va thi na hi barmaram huam chin ani wangin Mizoram lama the dar arem lo na kha awma kan thria ta wangin investigation kalpui dana pon film khur lea mirama va inrol kan ni theina la om wangin case in charge officer pon tong tam lo turina rukin min thil thina keipona om kati kan soi tam lo kum ni vela ral nu chuan ka u that tu ni kan rin hlel ta chu kan khuwa bokan nun om lea papathum arwala ron le thut chu kan khomi zong in an ring hel sa bok nen police kan report vata thu ten zot fia an omna chin ten zota Mizoram hun thang baka rampon lama te sumdonga an wa kul char thun soya anin riat pui zela wangin hanrin hel na tur police lamin an hrelo ma se an ninge ti kan chiang si ril ru mang anga aru ka philve mai turem moni otin ngai tuana kalo kom le veng thin kanu pui fanaw te ka ngai tua ka pa tar to tak le ka u fa te chu keima anin nat to sia ka thisen in chawin zuam jak ma se ka pui thin thei si lo a hre du sin an zinga pakhat chu apiang thar ta tlat maya tuna hian USA lama to nge kan ina ron kalin ka uan tha dang zong chu aron puang fai ta vek maya ma se ni po nupui fanaw nei lai ni baka anaw pakhat en kol chop ngai nei ni wangin barmalama atlan chhozui le ta ni ani chuan ti hian soya i u te thian dun ram chuak tur kha min thrila ani ti hi ka u wanga jail ta nga in ngai kha ni ani chuan da thang u tia zutam tok kan pai boka an nu chuin kan zui zela silai ri kan thiat na lam kan pan chuan i u te thian dun chuan ngaw lian che thian lo ka phla an lo thu chol me ka kan va hu rual chuan eng kho sei set lo chuan ani kha ni u chu akap ngal ta thua ya a thian pa po kap zui ve lein ma se thui vak lo tlan chia atluk na hmuna thi zui ta ni chumi nuwa ka chempui a chumin dilin an la thi chian lo takin atia an thi nge na tur khopin asa ta ni kha keini panhi chuan en pok an thangam meu lo kan rap lutuk khatiang renga mihring nun rong kha kan la mungai lo ma se mandewa zumuna mi thatwa thisen chuanga mangti kan ringsa hrim keini chuan kut kan tho ve lo ma se kan telve mi o wangin iu thattu te jinga mi chu kan atia a tor turang tor in huam hle ma se adin mun kan riatin ka pa chuan chung kwa min ko khoma kan ngai dam ta ni kan hne na aron in puang ti an riat rualin midang panhi te hi an chin riat lowin an bozui ngala barmala ma pon omin kan hrelo an om thin na kan chuin an kal lo thun lo soi zela rindanin Mizoram chung khoya emo an biru ni kan ringber ain puanga ber chu police kuta po lan chuang lowin keimani zokin an kholam barmala ma chhowat turin kan tia rui hlo tola sumdong mai lowin ramdanga an thukin akala annuwa USA lama pem thavele ta ti te kan ria tu nu hian kan lom pui zok ma ome tun thleng hian ka u chunga kutlak tu ber chu aom na chin kan thei ta chuang lawa thatakin kan hena ron in puangin ngai dam min dil se kan ngai dam hre lo te lul nen ka pa hian ka dam lai ngein kan hena ron in puang ro se achunga kut kan lek lovang tin heta chung te hi cha thina anni pona thi nge daman threbik lo ni chekanga engma channa kan la mu lo chu nia ka unu pui hian pasal danga nei ta ka wangin afa te chu kan la feka kumlama no pangte ni chungin kan loina ko rana tualu pa min thlan ve ta ka wangin sumdon na lampo tun ma nge mem chuan ka beina sa to lowa in sakna bungru te zuarin kan khosunga kala sumdong ve be chu nia makkati emem chu pathian hian sual hi aze botir ngai lawa lan chu tir huna nei tho thin hi ni ka u chunga kut lek tu ngei po kum tamral to ma se kan ma nge ya larun in puan kan be sei thlatani thi nei chu na emema voin thleng hian ka u thi na hian min la ngonga ka pala zan khat mi chin tok mai thei tur khopin achak to lawa keini la thalai viu mai la kan chung ko khai ding tak tur hian ka pa uap na tel lo chuan engma kani don si lo
ka u khala dam se chuan nu le pa nei lo po azia tak om tur ti ten kai ngai tu thina ka u chunga kut lek tu hi a pian thar ngei theinan kala tong trai puya ka thin lunga ero ama huat na hlirin kala khat si ma se tordan thiam minzir tir tu isua kanaya ka thlai ro phang ho lo mizo tong ji hi duangin ka thiam lova kalau ziak ba anu kani point min lo thiam mai don nia ole tu na tan chun khati chin kha lo ni le ta ngai no min ti ngai ka be se ya thu mi ron thon du ten description a phone number le gmail ka da hian in ron thon zel don nia hun man nuam vek ule